engpo ni se khobi fia tura kan kalangai do na thileng kim chiang tak kan hriat kil kelangai e sangvung nangpo kan thin rim lai ber po hian ril ru fim put tum sham hi thangai nangma ni ya hian khotlang hi in ngat tak meu mewa thang thar zel te an ton tlak ni tura kan om zel hi thania baka trul lo takalal chi le kuang te chunga kutlak ngat phei chu poi takani ti po hria ta tha tun china koi kom thin ang thapin om tum to zok ro in kal thei toang lalpa ngur lianan ti ta ka chuan sangvunga te ho chungoi rengin an chuak ta ngala hei a chan vechin ber hi nimin lama o chang chunga kariko tania ngai thla ka shom deuh viavin karinga chuwang chuan karon ti chuak talova anung lam ma chan vechin vel hi voin lama karikot le ani anung lam rikota hian tlemin o chang chu re ve deuh ti kha karon soi masaloke pasal tha sangvunga bungkuana ziektu ms rote an thian pa lal in atanga lo chuak chu ralku ngale laiora chuan lo nui ver verin an pan hnai ngal thuaya an thian pa mela lung oi zan lo na in phum ru chon mu mai hau lo thiana eng thu nge kan lalte chuan an lo fa chewa kha thangku nge bek chu duai na tri tro na sama mani khale nui deuh suk pa in ralku nga chuan an ti supa eng thu soilo ve ni zan thil mai kha nia tiru thian tu in lampan vat tengu heng lai vel om reng poi ke ni tan chuan remte treu love mi chefa kan ni hi ti pain sang vunga chu kal vuta ral ku ngale laiora poin ngoi rengin an sui ve ngal nal nal boka lalfanu ngur sang pui chuan sang vunga thu soi top lam chu she phak chia sang vunga te kal liam tur chu ding meu han en wang wangin zan lama zolbu ka thil thleng chu poi ti wong wong hlea heng thilawang hian a hmangai na ku mu mek chu par chuak zo lovin a rop ral mai ang ti hlau hle ani lalle molki lupa te po sangvunga te ho chu nu chuan eng amate soi hovin sangvunga mela enge motak om chuan mu mai lo tlang hle a nakin hian enge motak an tok palang ti pon hlau ru hle ani athiam lo ma sa jok chu than herale khup thanga te an ni ti pon chiang tlang vek sia lotapa tuk thone khamlama pasal rathang bang ateina zukleng thala thange nang mui pui puwa nang in thiam taka thilom zi ril zongin pasal tha thangbang apo padon thui takani baka kan khoin nga na ten nia acha na lak thiam po karinge lalpa ngur lian chuan an ti chara nie lotapa zuleng takro se nakin hian kan pasal tha thangbang hi lo lung ni lo viau mayang ti pol zate ani alung ni lo vai zongin loizi ngale ral chuna hian an thlop tlat don ania upa hau chu ma chuan alo ti ve bulbula chutieng engemaw soyan ti lai chuan naupang pali hi thlabar tak le hlo nei ti hriat tak hian lal ina an ron tlan lu drok roka lalpa ngur lian chuan phok fe hian ekhai tai tu zeng thil nge ni ta khati tak main ron tlan tak chiam ni alo ti he hoa naupang pakhat chuan tholop hlop chung hian lalpa kot chu lampang ral ven buk thlang luipui peng kon zol chakami rinim ratlan kha chan tumin kan kala kan hodon khan ranga in thiar tur chu thlang lama azuk chuk thla a ruang pathum ngot maya mu thu a soya kan hlaulu tuka kan ron tlan ho wang ani tin thilom zia chu thiam le thiam lo hian an soya an thu hriat chuan lal le upa te thina thong ta hle mai thum ngal hakin an boi ta noi mai le ekhai chan lo khan an ron cheta chat mai mo tu tengen ni ta kang le khiang hlun nge nianga dar khai hote rang taka kan pasal tha te kan khom watangai ni chu tai tu tuna chuan engma hlo tur om to lo ania thamuang deuin om to ro ti khan nang ni ho chu inin lam thewa in ho thei toy lalpa ngur lian an ti dam thlap chuan naupang ho te po an chuak ngal wata tlangau pa rang takin waw ngal thuairo voina tuma ram chu lo tur chuan tlangwal te le pasal tha te lal tuala tuna kalkhom ngal tur ti puang tel ngal bokang che lalpa ngur lian chuan an ti zom zata tlangau pa thianga po chuak ngal vutin thler tina lal thu chuaw pui ngal lo lova
tuk chua nei hun don ruyan khotlang auron auta chu athui na zir boka khotlang pon ral khel ngal hleya zeng thil nge ni ta le ti chuan thin lunga zo na lian berani ngal reng ani chumdang chuni se tlang au pa eng lo bong ti le chofu na ngaim tialo au el to kan le nge yang ma se hemi chum ze thi chuan tu man au el ta nge an ti hau lo pasal tha le tlangwal rual te chuan man mo takin lal tual lam chuan ran pan khom ngal sang sanga pawalai viek thadeu te po an bang chuang lo an man ro nei ang nen lal tual panian tlan chuak ve ngal dor dora paveng vadeu te po in chin hriat tumin lal tual chuan pan ve mek buka taya ikal ve don loem ni nga ngei zolbu kai thar tuk tuka du lo ryan soi ang mai khatia kap bi run chunga tap chakai thu reng ni tia pai na biak na po chu sheom poina om lo angoi reng ringota ral ku ngale laiora pon ron lang ve ngal thuaya aeng thil tak chuni mo thiana in pm kal ngal maila an ron tilut ngal bura ma se sang vungeroin kam khat ma tong lovin angoi ngul maya thiana tiro kan hnung falu tukange an lo tlim hmur to turasin sang vunga dar han ben thuk pa hian lai ora chuan an tia ni taya nga nge khati om tlat le thian te kar ngo ngai om ngai em ni apain okisang lek lekan ti ta ka chuan sang vunga chu tho thurin keini te zong thian jing han tualim vak chi po kan ni nem re thei chu soilo nam chom tlangwal le ngal mi nam kara kho samai mai kan ni hi anti deu hluka afa patong dan chuan thil fel zan lo chu omani ti thangmanga chuan a hrethiam ngal thuaya taya chutin an tingai love he khoi nam chom pasal tha te ven himna wanga voin ni thlengala ding ani hi mo tunari chuan khotlang in min mamo rie in siamla kal to un keipo karon kal ve ngal do ne kanom dan zel tur chu hunin la hril te se apainan ti ta ka chuan sang vunga chuan nem ta deuh nge ni ani le thian tu kalangu miang ti supa chuan a chuak ngal vuta laiora le ralkung apoinan zui ve ngal zata afa te ho an chu tak dia ka chuan thangmanga po ain siam ngal sok soka po na tanga luai jing na ron auta kul ula chuan rang taka chuak ngal vutin la mo lampan chuan anin zui chho ta ngala lalpa ngur lian chulu ka puisa nga dingin anin ko khom chan te chu chiang takin an soidap dapa thilom zia tlangwal ten an han hriat meu chuan an ngai tu na boi ve mam hle mai tu te ruang tak niang mo ni zan thleng po khan thom thang thalo om hriat kan nei si lo tin anin zot nak hloma an ngai tu na chu wak thui tlang hle ani engpo ni se tlangwal teu valupa thoma kha kan so manga ni zan lamaral veng ten ron ho ki mem ti kan chian photangai do na ni lalpa ngur lian an ti chuan valupa thoma churang taka handing chuakin ni lalpa ni zan kan tui khurmol veng tlangwal teral ven zan ani ya marlam lu khana hanga darziala le ngillowaten kala kot chulama bul thanga kola le khoe ten kal ve thunga anni ho chu tu kin zolbu ka tanga ka ho nu engemaw chena khan an ron hoa ralven buk thlang ber luipui pen kon zol ri ni mol kong chaka valtuaya rengale bo ka ten kal ve thunga anni ho hin lo ho to lo an chung te ka zoin jing khowar tika lungdo tlang hnuai vel an ron te hoi pa tur thuan kalma khan an chung te bula an soe ni oma anni ti lo chon ron hole evek toe tin thilom zia chuan soidap dapa valupa thoman thilom zian soita ka chuan pasal tha thangmanga te ho chuan ngai tha thei ta hlek lo mai kanau kan boru khe dik don tat lo thangmanga chuan vunglai bengbula chuan an ti deuh sapa ni ngai chuangam zan lo deuh chuani vunglai chuan lo ti ve sa a khaile engpo ni se katlangwal khui senteu kan che dan tur chu kan valupa le pasal tha te hi an ron soitura ngaila kan no pangte ruang mu na lam chu kan pan don nia lalpa ngur lianan ti le ta ka chuan pasal tha thangmanga chuan ding chuakin ole naute
hei tukin chu be sei lo tak thilin min thong thut maya man mo taka kanin ko khom chuk chu ko ngai pha ta ni hi thian chan thi ngam lu pu nun nei tu loi bul wal rual te kan niangin tu te nge an nia engang mi nge an ni ti chian turin kan kal don ani kan hriat reng tura ka duero hei hi ani mi kan tam lu tuk chuan phim khur se na ni to lo thina nu kan dai chiu wak mayang ti pol takani phim khur thayang berak an che tangai do na chu wangin ruang nai tur chuan pasal tha khuma vunglaya loi zinga le kei kan kalanga nang niero enga mo chena mi lo ngak ri sham sham don nia tin thilom zia chuan soidap dapa tuna kalngal mayang o ti pa chuan man hruai ngal zata tlangwal ho te point thuo takinan zui ve ngal vata ruang omna lam nia no pang ho te soina lam pan chuan an liam ngal par para chuti lai mekin dar khailal zakhai ro hlim hle mai pasal tha zadeng atemeu in chet in han tho hi chuan thil engkim mai het luang pur mai zel zong ani hi ti paina nui vur vura lalpa keini te zong eng kan ni lo hi mi zara ak ve mai kan ni hi mo an pasal tha te lu pakhat tal po kan ron hon lo wangin min tha thiam don nia le pe ko mani ngai chuan an pasal tha te zinga pakhat tal lu chu kan ron hon to nge yang baka lalpa ka thian te an felin ke ai chon huai pon huai jok te ania zadenga chuan omzenei deuh tak hian an tia ekhai nang beri chet lo zongin thila fel ngai lo chuan I ber hi le hei loi bual tlangwal ral veng lai lu ngat le ngal in han la thei mai hi chu varo pui em muala mup mup na thamatling hial mai ka ti kan lal fasha ngur lian a chuan a pasal tha ten ka pasal tha te ne an nek lo zia chu hre chiang hle to ang an dua an zonga mi an chau ngat ngat boka an chau chuak ta ani hi ti pain lal zakhaya chuan chuat lai loi bual tlangwal lu pathum chuan thlek vung vunga uparo tha tika chuan I fapa ro lian thana chuan lukhat hi duang nge chuan I vui liam ani yang chu ma se panero hi chuloi bul khuate laka hian kan zam lo ani ti an tirnan salama kan khai ngei turani dar khai khopoi soi that lo zia chuan la hre zelang anti zom zat chuan uparo thalian apo hannui vur vurin tuna chuan ka thin na zual chu dam to huaye ka fapa pil ra la point nuam satakin sal chhor tur nei to don ani hi lalpa ka chungai thatna wang hian ka valom em lal ngur lian lu emo ka fapa chunga hriam lek tu ngei lu hian kan hnen han thlengat pheise zong kalung hi wadam don chiang em lal zakhai na komzo pa chuan an ti zawa lalpa zakhai po han budeu ngut ngutin amol ki lu pa ta zinga po athulak na berin chutia kaman nei tak zawa chuan atang thale at to hle mai uparo tha lo ngoi takro idu chuti puitlinin om thuai don ani kan pasal tha te pasal thanaran mai an ni lo ka ti fo thin kha tuna po dik na kan mu ta khi lalpa zakhaya chuan an ti deuh lung lunga ni lalpa hei chet kan tholak lo to baka kan hun tiam chon fang tha po de seki rai to tin thade veilama arsi omba boka kan vani na ai tur ni nge yang le ai te chin na kan lotling khat boka kan be zui don ani chuan tun hi siruk la be na hun tha chuan ni ye upa pakhat chuan alo ti ve kha kha a nia lalpa kan tho chu don chuan tun hi hun lai takani loi bul ho chuan lu pathum lai an chan ani ya an boi hleang tunan boi lai taki chut zui ngai hun takani uparo thalian chuan phur fe hian alo ti ve sum suama ani chuan eng tika nge han beilain ti dewa avai bel paklat lat pa chuan lal zakhaya chuan an tilung lunga eng poni selal pa loi bul khuaten en chuan in then om mai kan nia ni khat tha or kalkha ni maya kan tlangwal tela an phur phengin an silai hlo po in them thiam nan an lo kap zo ti ti le to mai theya voin chin buat sai na huna mangila kan loi bual lam te po voina nana na chuan an buai hle in karinga naktuk lama che chuak mai thei turin in buat sai tamai la thalo mo tuna tlangau pa an au ngal box sela mulki lupa pakhatina ron ti ta ka chuan
midang te point tha an ti tlang hle ni turani buk ngat pa chuan an dual hloma chutan thutluk na puang zar tur chuan tlang au chuan au tir nga lo lova chutiang bokin loi bulwal rual te po naupang ho te soina lai an thlen chuan ruang chian turin pasal tha rual te chukal ngalin tlangwal ho te chuan mun khatan lo ngak thupa ralven buk masaber luipui peng konzol khochak ri ni mol an thlen chuan pasal tha thangmang hlau thon ang nge in an ralveng te chulu nei lovin an lo let ngat hloma man mo takin an buaipui ngal zunga an hinrim lutuk chuan hachang an thial rap mai tuna chuan a hun a thleng ta ni hi luaya vunglai nen khan khang lai vel khan bi chiang ngal thuai ro kan mi sual te hian nu an nu chi nge yang thangmanga chuan hantiram mukin luai zinga le vunglai po han vir kul ngal thatin nu chuan han bi chiang ngal zunga thangmanga le khu mai ro in ruang chuan lo buaipui ngal mola nauteu invalai na tom em ngoi takro thlamuang takain chol theinan in thisen phuba chukan ron lamolang hachang thial deuh rap chung hian khu ma chuan an ti bulbula be chuan in be ve hle ani don hi heng lai hnim vel po he pedeu sulalom thangmanga chuan han ti sapin engpo ni se kan naute ho kha kan kowange ti pain valu pa thoma chu tlangwal te omna lama chuan kal ngal vuta karlova tlangwal te chuman mo takin an ron tle thlangal supa an thian te pathum lu nei lova mungat mayan han muzet mai zong an leinat lutuk le thinrim lutuk chuan mengtal deuh tap mai ani sang vunga chuan an thian te ruang chuan en wangin pakhat chu zol buk thing noi fom rual an ni laia molki lupa hau chu mate ui pa in be tum truma chan mi poi soi ngai lo le thuoi thei tak wal tu e khani ti a hrengal maya ral kut tur nunan chan tamai chu laina thle ani heng zong hian ma ni wanga thleng ang ria ka ngain phubalak chak na chuan athi sen zung jam chu fanin ain hum ru ngot mai ani kuthangmang helama hian nu chu kan hmu e tin vunglai chuan au deuh lunga kuthom engpo ni se kan tlangwal te ru man na lo siam fel puila keini zong nui kan chui nga la ngai don ani thangmang an ti chuan nilove pathangmang keini zok kan kalange nangni chu lo ol to kho chunga ti tur tam hi ral ku ngan na lo ti vata afa te ho chuan mel zukin anthil zir te man chu na hun thani ti chu ria thiam sakin nui sak pa hian niang miang thangmanga chuan an ti supa vunglai loi jing khalo cholok te se tin thangmanga chuan auzi ula karlawa loi jing a po lo lang ngal thuain thiana enthil nge ni ta anti deuh huwa thangmanga chuan ki deuh sukin ngoite thiana kan fa thei kan dip deuh tariau mai ka ti hun tha kan pek ve hian ngai ni loi jing a bengbula chuan an ti deuh supa loi jing a po han ngoi deuh wangin ani te take chuti chu vunglai le khuma hovin kan mi sual te nu chuan chui takro se keini zong in lama kan lo omani ang chu loi jing a chuan han ti ve deuh supin tai teu zukal ta ula in ho tu te zai ngai zelin in chedon nia anti zom zat chuan sang vunga te ho po phur takin vunglai te omna chuan an liam thanga la khaile nauteu hlang han siam zungila kho chung lama in son chho thuang miang valupa thoman an ti ta ka chuan tlangwal ho te chuan chengal sapa an thian te zon na tur hlang chuan han siam ngal zunga khama ngarmana nen khan nangni mong zanga kho chunga loan kalma sa ta ula kan lal te ka chin loan hril takro anti zom le tak zata chuan khamale ngarmana po kho chung lampan chuan an kal ngal nala an thian te zon na tur hlang ten siam zo chuan za tak chungan thian te ruang chu zon chung chuan kho chung lampan chuan kalan siam ngua khotlang in chia tan to thu le an tlangwal te ruang zon chunga kho chung lampanan ron kalpui mek thu thler tinan khotlang awin an aw pui tak lawa chuan khotlang mi pui chuan phok lek hlea
a khaw ka pin lal tur lam chuan ron pan ngal supa nuveng vadeu ten ruang tuam na tur puan an hum chuak sap boka lalpa ngur lian apo lu ka sanga chuan han dingin ban phar meuin thil om zia chu chin chuak tein an soidap dapa an tlangwal te thi na hian ngoi pui mai lo tur thu le pasal tha ten nu an chui ngal thui na thu soi mor chuan bok ta a an khodai mai ruang muania wanga a chian turan tlangwal te chu kalan ni ti hre thoma se an khotlangwal ni zan lamaral veng ate ruang nge ni ti khotlangin an hriat meu chuan thinrim na le hlau thon nei nan khata thinrim in ro sa thom le trap thoma in pol ngal nuk mai engpo ni se tuna hian kan tlangwal ten kan mi huai sen te ruang chuan ron kalpui me ka kot chua kan lo muak don nia lalpa ngur lian an ti le ta ka chuan man mo takin kot chua lampan chuan an tlan liam ngal dula lalnu lal oi po tol lo puan pathum zet keng chungin afanu ngur sang pui ne nan tlan liam ve ngal dora kot chua lungdo chuan an ta na nun hlan tu an tlangwal pathum te ruang dai chunu ho te chuan puana tuamin an tra homa lalnu lal oi poin bianga mi tuiluang zoi chungin tol lo puan ngei mai chuan an tlangwal te ruang chuan tuama ngur sang pui ro hoi ruaya tlangwal rual zinga chuan a thinlung nei tu le ton mangram thlenga mu thin sang vunga le thian te mel reng mu velo aruk tak chuan a beidong hlea soi chuak ngam si lovin a sepui ru tur tlok mai ani thianu nga nge min som velo ka un sat te reng chenen tia dar tlei puina dara ron ku tak thlopa chuan angai tu na lipui tanga har chuak zokin aman mo thak to em kha baka kaselo reng anti sapa dar tlei pui po lem chuang lo soi chuak si lo hian rokin sang vunga te ho chomel kul deu renga ani poina mu zo bi klat lo ani lalpa ngur lian chu trap thom le in su tlur kara chuan ban han pharin thil om zia chuan soi chara pasal tha thangmanga poin ruang an mu dan le rol ralan ma ni ron be tu te nu chuin sang vunga le thian te chu pasal tha khu male vunglai te howan liam zui ngal thu chuan thu sei mor chuan boka khaile tuna chuan kho chung lama kan lut phot mayanga kan pasal tha te ruang po anin thewa kan thlen fel vekanga kan tlangwal te tu thuan eilo te an ni hloma tu thuan te han bar zung sela kan chin tu ri hriat ani lo wangin chanulama kanin vuiliam mai tura ngayang lalpa ngur lian an ti le ta ka chuan tlangwal te po han chengal sapin an thian te ruang chu kho chung lama an lu pui ta a mi pui te poin ngoi rengin an hnuah chuan an zui ve ngua chuti line sang bunga te ho po an hnu chui chu zuin an kal zela uluk taka zon ngai ni awangi ro chuan an chak but theilova kuvung lai kan hnu hi hniam tariau mai ka ti heti ani hrim chuan luipui kam hru thian chim loi lam hoya kal zel mai covering em sang bunga chuan kong dom mewa dingin an ti deuh bulbula nia keipo mak chukati ang reng hle ani zusrei holam ang wang kan ni hot to kan bir nget mai zong ani hi kan thlang lui pui khu kan lawang ti po hriat vani su engpo ni se kalzel phot mayang fere san lai chawani boka engemo chen thleng man tu rein ngayang vunglai chuan alo ti ve hluta chuta an nu chui lai chu lui pui kam zela lui kan lovin chim zonga kal zelin leichat tlang chu lam liama mualin kho thla zui nak pek zela in her chowin mulukhim tlang sang lai chu tin zon wa a nauteu titeu helai kon hi cholna na rem riau mai vaibel zuk siam pa in mong te an hung lokang umiang kan rin lo dan dain kan hnula chuan min kual pui nek mai sia hetiang ani chuan thil om zia chu chui don thei ruak to khumanan ti ta ka chuan ni ti pa in vaibel zuk ta siamin mong anan hung tari a kan chak mulukhim tlang khi chu muvan lai tlang zol her chuan kal karinga kan tlai chiat main engemo chen kan kalangai don ani vunglai chuan an ti chara vaibel beng khatan zuk zo chuan nu chuan chui le ta para
an rin ang ngei nan nu chui lai chuan mua lukhim tlang chhip chu pan chho ta ngei renga thlan tui far trak an kal nu chuan mua lukhim tlang chhip chuan chuang chuak ta mua lukhim tlang an chuan chu meu chuan ni po her boy to a fang falova kal khan ni boka mua lukhim tlang an chuan chu meu chuan an kuwa ruak tlang to hle ni asoi chuak tu ni ro an hre tlang theu thunga e khai kan mel ho chu tlang pui ngolam panin helai mual samul thena hian an kalani hi mai chuan tu te po niula indu chin mudon khop damin chuak hau lowang sang vunga chuan han ti hlutin midang te po sang vunga nalama chuan pheingal trakin nu chuan han bi ve sapa khaile kanau nangin ma han hruai ve takro ma han hruaila ikalangu kan tlai chiat ma engemaw chen kan thlen hmanangai ni vunglai nan ti ta ka chuan sang vunga point in hnial buaina hmana omlo ti hriain nui suk pa ma chu hruai ngal zatin akal duk ngal pura sang vunga nu chui thiam zian mu chuan vunglai le khuma po hanin mel zukin kan nau hi minamai ni don hau lo atira tangkhan kan lo ti tir talawani hetiang ani hrim chuan ni tlak main engemaw chen kan thleng man nge yang antiru rau mai reng ani mualukhim tlang atanga tlang pui sui fin tu mualin kho kham zui mai chura rual thing ngir khup na mun mual samul thena an nu chui lai chukal zelin tlang pui ngoin kho top na dar khai khuwa te ne nanin ri na khuwa wang si bula chuan an nu chui lai chu thlain kongru pa ngai chu po thlata a eheu khan nu chuan kongru pa ngai po thlata nge mo heti ani chuan khoilam panin nge kalta kang kong hia kan le mayangem nauteu i han bi chiang deuh teang u miang pasal tha khu manan ti chuan an nu chui lai kalna tur omang chuan han bi kwal ngal zunga tle malei dur lai devadar khai kholam hnia khat han lang zau chu sang vunga chuan a muta uluk deuh zo ka han bi le in thing tang ro kut tang tia vel ra na nu ti hriat takalei kai deuh liai chu mu boka thokhan la deuh hakin ralku hetilama hian lo pheiro kan mel ho chuan tilam hian pan nge ni ti ka chiang te kele an ti chuan rang takin sang vungalama chuan an phei ngal vuta ani nge hi tirule nauteu kan nu chuan a pan lam chu hriat ta e chormuang lovin kal ngal parang o vunglai chuan han tiram deuh mukin man mo takin dar khai kholam pan chuan kalan siam ngal ta para an kuwa ruakin tram ru to viu ma se an chung rila thin rim nan satak in mung khan ni tlat to wangin kamra le engamote eyan ka no nokin chaupo soilovin malam pan chuan an kal ngewa thim hlim bak chele na ni meu chuan dar khai khodai chuan in chir thlengta nopang lang thom le ui sen roll baka ar khuang al po hriat thei to a khotlang chuan muan mel si hle ani nauteu heta tang hi chuan kan phim khur hle ngai to don ani engpo ni se khobi fia tura kan kalangai dona thileng kim chiang taka kan hriat kil kelangai e pasal tha vunglai nan ti chuan keika han kalang e ta hian milo ngak ula lenglen ar khuan main karon let le nge yang ti pa in sang vunga chukal mai in pe at hian ding hluaya ngoite kanau keika han kal zo kange ti in pasal tha khu ma chuan alo hnial thuaya nilove ku khum naute zok omlai u zok te lo chet zong thil dik ber po vanisu em kan ti bik nang kan dar khai phiang sen ho chu ka han bi dek anga karlowa kalolet le mai don ani kalolet taloni le kathi sen phu ba chu in ron la don nia sang vunga chuan han ti le in thiana nangma chau chuan a chi mewang mo laiora chuan lo ti ve khawa mani hian in thuru la ol zoke tuntum chu ma nin ka han kalange ti pa chuan thom dim takin sang vunga chu kholam panin duk chho ngal pura kot chuat hlen chuan ral veng pon lom hau lo mai chormuang lovin phim khur tak chuan kho chung lam chu pan zela ni chu la fel to ma se chon fang thla fang deseki rai mai chuan khua chu ti eng de uawa
phim khur tak chunga kho chung lam chu pan zelin kho chung lu do na thingkung zar doya chuan lu ni in khai the nal chu chiang takina mu thei ta uluk takain point tu tenge an ni a hre thei mai tlat lo rang takapan hnain sang vunga chuan alon chil ta ngala arin ange in tui khur mol veng tlang wal tuele bokalu alo ni wal tuelu chuan en wangin mi poi soi hlau le thoi thei tak ni thin kha tuna chuan pil rali kai chu ni ta sia wal tuai in thi sen phu ba chu karon lamulang thin rim se chil deuh rap chung hian an ti sapa chuta ko zala a puan chu la chuakin wal tuai le bokalu chu thata ka tuam ngal sokin a ko zala chuan a thun le ngal wata khoya nge rengalu hi ve ta kang ti chuangai tu rau rawa rang taka thingkung atang chuan chuk thlale in thim hnoi zela mi mu theilo turang berin kho chung cholu ta a lenglen ar la khuang chi alo ma se pawalai le valupa then khatero in zolbu kan lu lum tran to ti hriat takin emo soin then khatan ti lunga aumna tang chuan an trong chu hre chiang thei chi alo ma se rei tak omna chi ani lo ti chu hre chiang hle a thom dim takin lal in lampanina tol thata hriawa chuti line no pangpon to turpo tuala chu khom trakin an thian te nen anin aule al to a lalin zona thlendon lai tak chuan lal in atang chuan thom han rideu khatin lalfa pa za chunga in thiar tur chu vai bel paklat tlat chung hian a omna lampanina ron kal ta tlat mai sang vunga chu rang taka kun hniam ngal thuain abula thingbul lian ang reng tak phen chuan a bok ngal thlopa lalfa pa za chunga po ron kal hnai zelin sang vunga biruk na thingbul shul dai lama chuan a liam thlata a sang vunga tan po che chu mai na chi ani lo wangin lalfa pa za chunga lo let le ma zong chu bo na ngaya chuan a bok tarenga tuibur muam da niom vela chuan lalfa pa za chunga in thiar zo chu in lampanina chhole ta a lalfa pa za chunga kalliam nu chuan sang vunga churang taka tho chuak ngal watin lalin lama po mol kilu parual te chuan chuang kai ta traka engamo soin an rilai lai mai nak tuk chuanei khama kan tlangwal te chuan loi bual chumuang marin pan mai se thang ka ti kar hlalu tuk kan ni lo boka thim mula loi bual chuan thlen karinga zanlai ar khuan vela be thei turina tok vel ren ron view dona mulki lupa pakhat chuan an ti deuh lunga athu hriat chuan sang vunga chu thong hle mai muang chan na chi ani lo ti chu chiang ta hle maya thinrim in seru treu chung chuan indu phot chuan local takro loi bul khuate hian enge kan ti thei kan lo en tir veang cheu atir ngal rawa chuta rang takain hervutin a thian te omna lampan chuan thim hnuai zela thom dim tak chuan a let le tawanga kan sang vunga te hrep chu eng tak chuan tong ni mo rin ai takaron tlai tak phian chu ni lenglen ar khuan hunani der to ania jalku nga chuan hanti deuh bai in chuti lai tak chuan an chhak churan rideu satin sang vunga churan lang ta hlol mai hei kan sang vunga churan lan luo hile lai ora chuan an ti hluaya kanau engi han kalna chin chu ni ya tin vung lai chuan alo zot ngal wata khai ku vung lai kol phe angarangin kholama kan liam von angaye kan dar khai ho chuan nak tuk thuanei khama kan khuan ron pan don ani kan u naute pani wal tuele bokalu salaman khai po karon la a ma sereng aluero khoya ngen the thang ka shelo ani sang vunga chuan an ti ngal zunga heu nauteu engpo ni se chu tiang ani chuan rang taka kholam pana kan kal ngal parangai don ani chu muang chang man kan ni ri tlat lo tirule ikal ngal mayang u tipa chuan pasal thakhu ma chuan kalan siam ngala chu vele midang te point zui ngal zatin mong phe mu man lo khopa chakin kholam pan chuan an kal tapar para antlang wal famta te ruang chu mituinen thinrim in seru treu chungin an vuiliam ta khotlangero amuang mol lo zanri khama tangin kholai chuare duka no pangtual chai mu turan omna heklo
nula tlangwal te po khodang truan zai rel lovin khowar in lama an thu thapa an thian te thi na chuan ngong hle ni ti hriat takin an ngui ngiei hloma nu le po palam ten khuang bengin lusun hlarua tham lo lungkoi zet chu sain an zai dapa chuti lai me kin lal ngur lian ale amol ki lupa te ba ka apasal tharual te ro rangwunga te ho chin ngai changin lal ina an thu thapa pasal thavung lai te ho chueng takwa angang mo tun thlengin thom thang chuan laron nei lo chuni phot maya kan mel ho chu khoi kho tui liak nge mon ni ang ni engmi po ni ro sek kan tlangwal te thi sen hi thlonin a luang ral tur ani lo lalpa ngur lian a chuan an ti nguta lalpa kan nau te chu tluang takin an lo let le nge anga chumitika thileng kim chu chiang tura ngayang heng ho te na takin kan be zui nge turani luthum an la ni chuan a let engemaw za an chan thungang thangmang a chuan vaibel paklat pa hian an ti chara luizing a point thurum melol chu chak chuakin na du dan chuan sei ve boka ani rengla taka lalngur lian a kei pui pathum te ti an sei fo thin heng thangmanga luizing a le ralbung a tei pasal thanaran lo thiau khan ni boka chu chuan kho thenom te po hian an chiang hle ani heng awang tak khian loi bual khua hian tongpong nu thuri zuam ngam lo kha ni renga ma se chak zok le chung nung zok ni tuma kho sa theu an ni ba ka ram nei len du theu kha ni mio wangin heng pasal thahuai sen le ro puyan ngai te lu la thei tu ni hi lu seilal tlang tina pasal tha te du le chak berani thunga ma selal ngur lian a kei pui te ro hi chu pasal tha then khat teang lo takin torot tak le rap thak takan nilova midang te ta na in pe le ngil nei tak an ai chak lo zok te chungain luling ngai lo an poi soi tu te ngei po tong pong ku thak ngot ngai lo mi khan ni ya kumbi tam deuh to ma se an la hlom hle thawani amai ro chu nakin lokan ai on mun ruak lu turan fa te ro hi chu thlai viak thatak wanglai hun mangtran thi sen lum lai an ni wange ni don an niang em chuan an fan theilem lova an ti to na lama chuan thalfang ang mai nan rizok zel maya engemaw takin an buluk ru riau mai boka an laka moi lo taka che tho ching te laka po za ngai nalan tir ai sim mak tur khopa jil hlak du mi kha an ni tlat maya ma se hei taki hun lo lakal zel tura tlang shan om te lakan him pha na tur la ni don sia khowar shil tu war par po kol kila eng tang ul toa sizang khua po bung buvu to mai bok karlawa khua war to mai don ani ti chiang turin khowar ar khuang thli ya nu le pau palam pangkham to te po tho themin thuk me an nun hlat to a nakin lokan sakmingin luseilal tlang tin la than tur rangwunga te ho poin an wang ko kot chua lungdo chuan thleng ta an wang khuan han thleng le ta chu zanri tak ngial po ei lo an nia wangin an tram ru hle to ani ma se chol muang thean ni lova muang man an ni heklo an thuken hian thi le dam thu a hril tlatani hei tak hiani pasal tha te nun hlut zia le ro pui bik zia chu engpo ni senau teu lal in lami pan ngal chom mayang u vunglai nan ti ta ka chuan kot chua po chol muang le vakal ngal parin lal in lam chuan pan ding ngal nal nala lalpa ngur lian a pangkham chu hanin let thukin khuma tang chuan a tho thura jing zun zung turin pon lama pan ngal nula lu kapue dingin kot chu alam hoi chuan an zideu uana chuti lai tak chuan alam panami panga zet mai man mo takaral thuam ne na local chu uluk takin a lo thlir vunga karlowa chung ho te chu lo thleng thlain kha lalpa i tho to ni mo keini kan ni e vunglai chuan han ti ngal thuain pasal tha vunglai te la ni reng cheuin engemaw chen chu kan lo ngai chang chewa ti pain kai tren bula chuan an zung tura ti teu chung lama lu thuai tengu an ti zom zat chuan in chung lama anin zuilu ta thuaya lalnu lal oitanu fa po tho chuak ve to in thuk mei chuan lo nun sata khoi nge ni in chaw tom sia ha zu kan zu kang cheu ti pain lalpa ngur lian a chuan arap pui chung sang a cherbel chuan dom thangal thuaya
sang vunga te ho pon tram tlang deuh to boka ngoi renga don kon chu vo in zu tuitling engkul mai chun han zuk ngar ngara lai ora le ral ku nga phei chuan war fal deuh nge ni anir uk mai khaile pasal thavung lai engin wa chuan chin chu ni ya bo zui ngai thil ten ron ho ne lalpa ngur lian chuan vaibel la kai sat pa an ti chuan nei te meu mai lalpa kan thuron ken hi thi le dam thu ani pil ra la kok rai mai e dar khai ho de chuan kan u nau te lu chu an lang nge ya hei sang vung ai ko chung a han lu ta sa la ma kan u nau te pani wal tuele bo kalu chu an ron la a reng lu ero sa la man khai ve lo ni o me tin nak tuk thua nei khama zan lai ar khuan vela kan khua be turin ron tho chuan tum bokani tin vung lai chuan thilom zian soidap dapa lalpa ngur lian an thilom zian thezet mai zong a thin rimin sum zo lo chu ding hluaya mai chuan kan zadeng lal ngum kha ka chuan pon thua tel muin min mudeu ti na em ni rol ralamin be to nu mana kan chak lo lai den chenamin be zuian tum ngat chule ka tum nge ru saru ka don nge sei ka vai bel don a thak na kan thak tonga ti nia ngurinu inu fa khan rang takin ka mol ki lu pa te va ko to pasal tha thangma nga le loi jing ron ko tel ula anti vin deu thata ngur sang pui tanu fa po rang takin an chuak ngal thuaya mai chuan chu tiang taka mi an han naw mai chuni ka check hian a mil hau lo mai chuat ong chil han pik puat pa hian an ti zui bula karlowa molki lu pa te chuan lal in churan pan khom trakin thut mun chun han rem sata an lal pa mela lung oi lo na lian taka wang chuan thilom zia chu zo hran an ngai hau lo pasal tha thangma nga le loi jing ate pani po ron lang ve ngal thuain tlangau pa thianga po puan ven pot khor hlan chungin ron lut ve ngal roka khaile kamul ki lu pa te le ka pasal tha teu pasal tha vung lai te thuron hon hian min ti lom lo hle ani tin thilom zia chu se chil deuh rap chung hian lalpa ngur lian a chuan an soya thilom zia molki lu pa te le thangmang ate thian dunin an han thezet mai chu an thum ngal hak mai muan chan na chi ani lo ti pon chiang hle ani chu tiang chuan ani mo kan dar khai ho chuan mi lo naw ve ni kalu chon tual ka ban ral sam kuai local ngei tak ro se loi bol wal rual te hian ngen muin kan lo chi bayange thangmang a chuan an tiram huka engpon I se hei kan pasal tha vung lai te ho hi fang fak lon lani tlat maya an tram hle to inania karin ni chu wangin an ni hi chu in lama lo zin no pur thui se thange lalpa ngur lian an ti chuan midang te po chuan ni an lo ti vet cleara pasal tha vung lai poina naw te ho tram to zia hriat chuan nil du bik lovin in lam chuan pantari a kan bo ruak he tiang ani tak sia chuan side lak tlang chung zone ani lualan ma nge kan kal chu man nge ngai don ani chu baka chon fang thade veilama arsia tlat maya thade veilama arsia chuan hring lu khai ngai an lo ti kha ral ho te tan po hun thani ve tho wangin kan zawaya chu huk chu thadon lova mi enga moza khonga ka kanin da ngai don ani molki lupa hau chu ma chuan an ti dapa engponi setlangau pa zolbuk lama hantlan thuai to valupa thoma chin han thil thuai la thange lalpa ngur lian an han ti le ta ka chuan rang takin tlangau pa thianga chu zolbuk lampanin atlan ngal voka khati chin khanile podro se